dam puinga huai bung somthum le pangana ziak tu arama khol thring ramtea chutiang reng renga thinrim nana sa chu ralina chuan no pangte ani laya anu thina wanga a thinrim tot upa omti lo khachu thinrim na tak tak ane ashangai lovani ami le sate an tlema an mel matela chu an tamin an let ni velai an ni si hlau na emo thlaphan na nei lo ma se an ma ni ron bela himdu te ma khwa an thlir sak angai boxi tuntruma athinrim ron so sang ta thut po hi adem om shan lem lope mani nam puidawa nam dang thurol puitu te khwa reng chu dim emo atum haulo anum na hial po in tur don ma se athei anga nu naw le tar sak lo zok te ta na nun lan hi she na po ane shan lem lova thang puile ngur dol chu kovin an zinga chuan lian chhunga po tlangnel takin hunre taklo inji thin to ang main atel ve a raliana chuan heile mel mate chuan minlu chilta a pim khurna kan lau tur ani lo kan let ni emo let thumlai emo anni karinga tamma se ral do wa na chuan min khan lo zokin tonhriat kanin nga le zok dona melma bumdan chu kathisen ti tluk zetin kan bel to a chunga nen hian leilama kan lo tanga nangnin chunglama tangin midang te kai hroi pa zelin in lo chedonia tin vanji ka te ho kha ngai changula anni khan an kholui mi le sa te chu an threvek ang tin intu khoma tuman samjia lo ula meche sam phiarin phiar vekturani in riat pol ala omtlat ti in ahan cha zuya anni po chu mel mate lo chet khalmai thai tur chuan an che sok zui ve ta thangpuya patia van hela chuan an pia ruam tlem thuk deule lunghung buk cha zet mai phena in ring taka lo thukun lau chung chuan alo hui zau mai boka ral lian ale lian chunga po chuan an pan thlave tawata an ma pen somnga setala a chuan pasal tha ti riat tak mai pathum hian tlangwal rual mi somnga omvel set chu hovin pasal tha pakhat chuan alo kokona samaya am tumdan om ang chu ralina chuan hria in e khai kan omna lam atanga hel kolamin holbe antumani mo antum angot chuan an se hau lawangle ati lai chuan thangpuya o nge mai chuan chinghe ura rain chimbuk shamin azuya ralina chuan dian chung hena chuan thianpa mel mate so kan chet khalangai don tak mai lo nai zel phot se ithal kha man mai thein von role yom na ngaya om reng sung che o thal itha ma in tlan lu na tur mel ma sa thinang se ti pa chuan anom hun chu tlema her shetin in ring tak chuan an lo chang ta kheu mai le mel malam po in thom chu an ron din ve hle maya ma se mi sang ram noya che chang ta chuan an thom chu an hran hle thung si pen som ni velin an ron nai ta raliana chuan lu ahan buzawa ti chuan thalte chu an thla ve ta melma ma hroi asir ve pea in ring taka malama pen thau te chu ek thotin an thalngal top mai khoi tanga chu thalmu chu lo chhuak nge ti chu hre hek lo le amma ralina tomna luang hung chu silai chuan an kap ringota mihring thomemo thil chalek po a omlo wang chuan malam bok chu an pan le ta pen nga vel an pen man tia chuan thalmu chuan alaya kal te pani chu a thal le ta thalmu lo chhona lam ni a an hria chu silai chuan an han kap le ngot thina ma se an hnunglama ek that thom chuan an ngai tuan ala peng le tawat mai an hnunglama kal pani chu an thal le tareng mai chutia khoilam jok nge pan tur tia an phiri boilai tak chuan chunglama tang chuan thalmu aron sur le ta chuta zet chong changrol pasal tha tere ru boi tak zet to nunglama tollet le tura ya pasal tha thupek churang seta zomin an tol nung le tapata aral lian te ral ve na lam hi nu naw le tar chak lo te an da khomna puk tat lo taka ani wangin an ven ngun angain an mit pon len ngun le rengani
nung lama an tol sung chuan an tran hmun tur chu ara lian le lian sunga chuan an mel pa reng zel boka kar laka thal an thla pa zau zau bok nen mel malam liam te la chu ara lian te mitrot le poisak nei tolo te chuan an kuklum ngal zel mai boka lian sunga chuan rap thlak te zok le mai liam che thei tolo em chu khoi zui atum der lo le ngal ara lian chuan lian sunga mi zia tur amang chu aman rang kher mai le ngala mel malam la chuan an nung tola pen nga velan pen a pianga na thel ri le sung sung thin chu mak an tle mai enge anila chu an mu thei chi box si lo thalmu la chuan khoila ya mi po chu aron phil tang zot sot mai si he anin beina dam pui hovin silai an mangdu lo hi anti fu le mai mel ma te an tomna an riat thei lo pha an thoma zoya midang te riat fak lo po in engamo za chu an that the ni an fei siam chop te takte te thir manga siam ni si thing toy zom po an lamang man lo ania mi somthum vel se chu an thal ta phung mai le an mi le sa te liam tur ngai tu na hun nei to bi khek lo le ara lina te pani chuan an vai tha zel mai si nungdam reng anam to lo ara lina ten tran mun an siam chungin chunglama tang thang pui ten thal an thla ve thunga chutianga thal in thla chok rang an ni wang chuan mel malam chu an hek hiu le ani ara lina le lian chunga chu dingle veya in thenin an thal chu an thla ol lova thalmu po an nei tlem ta hle mai ma se thal an thla pianga la lo an ni wang chuan mel malam chu an in san tam tok to hle maya ma se chu te chung chuan mel malam chuan mi an tama wanga zam lo nge an ni tlom reng an tum chuang lo ara lina chuan an va pe ve mole tanral rai an tum ani nge yang khonge an thian te an fin main i han thachimit lo tiang o ti chung chuan thalmu nei sun pahnih te chu theltum hau lo chuan a han phoi dok le ngal sata chuta lian chunga poin thalmu pahnih bak anei to lo uluk farhana atin nuwa pahnih chu an thal le ta mi sombor chawanom ta luchila chemne na invite chu chak zok le ma se manil luzor luk ani don ti an thatlat ani tlem han ngak le hleka chuti lai chuan silai apuak ta ralina omna lam thingzar tang chuan pakhat chu a hlom thlavon vona orol a chualo dana tang chuan a ka fu le ti chu hairwal ani lo silai puna lam abat khir chuan pasal tha ti ria tak thang chhuadiar khim pang mai hian amika thakna lam thir pa chuan asilai zen la khowang pang chu enin anui suka ralina fe chu aving phei chakher mai voi khat selek na ni lo ti riat zathian chu pasal tha in thingkung danga mi avele turin siam rem tur se chu angong noilam theta chuan athalmu aya lian set chau ritru angrang tak chu atlang ta zok mai thok khok lui tum ni om tak chuan a han meng ora ma se reidam chi anilo a in thing nok noka abok khop zui ta thora an tlem ta boka aral sai rongot zong anin om ta chunglam tang chuan thang puile ngur dola anon far thatat mai chu vele aralina lian chunga point in noya hun ti hre in thathau set chuan mel mahodin khomna lai chuan an lu chil ta me maile pasal tha pani te chuan an rin lo lutuka thil thleng ani wang chuan ham hai setin chung mi pali lo suak thut te chu an lo en ringota ma serei an boilo har chuak watin ama ngai bertu ralian nen chuan anin bitum ta sat mai renga pasal tha pakhat chok thang chhuadiar kim ve tho pakhat chuan chutia athian pa thurbing ani tamai chu puitum ni om tak chuan aral lina omna lama chuan atol phei ta shuta chu vele thang pui chuan chu pa ke a chuan phet thutin chu pasal tha chu abok thor nge a thang pui chuan mi hnung lama belo khan in matuna in beiturin handing ta se a hanti thop sata chu pasal tha po chu ding suakin thinrim set chuan thangpui chu hanmel khui maya thangpui chuan zamlo set chuan lomel let vekal mai bokin thangpui chuan thang chhuat dia ta chu i han khim moi vea mi hnung lama thungbakin tuma i bengam lova mi in ring lo lai be thut bak thiam la inei heklo chutiang mi chuan thang chhuat dia i khem ve mo nui so set chuan a han tila lara chumi chung chuan aralina te chuan
in tam hlei viau ma seral thuam lek lam in thiam hlei em awang chuan an hmel mate lam chu panga chawan bang ta ral lian chuan thang pui le ngur dola chu an hmun ngaya omlet le tur le tlan chuak anom le omlo en ngun tur chuan a han thila kalpa chuan lian chunga hriam han chelek vel chu ni suk pa chuan pui deuh ve han ti sawa an tlam liam zui ta ral lian chuan a be pa chu ramlama pachang veu ma se melma ma ni mihring pui be rala chuan ton hriat anei lo zia chu a tha chiang hle mai ral lian la chu ral be a kher chuan angai tu omlo ber te zinga mi ani hial ome a in thazawin a be pui pa chu a khoina du tak tak si lo chuan a sai kol na samaya are talu tukle ralina tumpui pa chuan liam atuana satto em awang chuan lian chunga chuan thiana are to em mai tinglavat mai te an thian te khan pui an ngai viu mai thainia han ti ta ka chuan ralina po chuan lian chunga tu soi chu dik ati hle a ani don te taketi pa chuan a be pui pa pasal tha chu zuan thutin alu sangol khop chuan achem sei reng rong tak mai chu han vai pop maya chu pa chu adingil sota a on le roi roya a sop tanul mai lian chunga chuan thiante an ngai tu omang kal patila a thang be tham lo re deuh chai kol mai mai man kan ni lo hi ti nu no pa chuan ralina chu han kal pel ngal fuam maya ralina chu nui suka mani chau in ngai tu chi ni lo mo thian ka thang fu hle mai tirur neu chung chuan lian chunga chu zui ve ta than lira ta chat tat na ngoril lam mong thing lian zet tin khup na chumin abo kha luk na mun anjuk than don trep chuan satina eu sok chu an mun shama ralina thinrim tuk chuan apatea mi panau pangmai ani lai tanga en kol selian tu puitling tak anaga pe mor chum zet tlang sok khopa kho tu chu pan hain machon atum lai tak chuan feiron vung fuwa a chuan ading chata sat in a kho tu om khor lai tak mai chuan fe chu abur ngal fuwa mai sat lian ero chu atlumai lo abitum pa chu tha hau lo chuan ala be lui sel maya ma se ralina chuan sat lina tum pui pa chu an nung lama tang chuan anak ru kau hok khop chuan a fe chu athun ta shroi mai sat lina chu pai chon chona midang te chuan an lo ko vata an nuk son ta mel malam chu tlupheng phung to ma se an tam tham em awang chuan dam pui laka chuan tam tham tak an lani tho mai chuti lai chuan ngoton tir lama tang chuan an mel ma zam vela te omna lama tang chuan an lon tle chota hul maya patling tre vong le ek thot drin azwing hal zat zel boka thang pui chuan ngur dol nge na chuan leilama chukula mel ma tlan che tur kalo veng cheu an ti zung sunga ti chuan ngur dola te ho chu an tomna tanga chukin an theina an chakna an thiamna mangchok tak turin hruya chuan an waitha chu sup mai le an pele kol nam vetle zok chunga an han che tak mai chu mel malam tan chet ve na man a om meu lo an tam ne ema bang chuan dam pui lampo thile hliam an let ve phung tho mai chutiang taka in be na sa chu an la tong hlom kher om love da lung pasal tha tele dam pui mi sang te han chevel tak chu mel malam tan po munom tham atling hian ani pasal tha som rual in hor khom le bota diak mai chu an naw te ho chuan angaina an thelo hle maya thinrim tak chung le an pasal tha te chuan an phat san ta angain an nung oilo hle lom mai an hekin arun tu zok ni ma se an chan acha zok meu mai sia chulaya anin be na mun chu mun rem tak le ruam zol rai dup mai ani wang chuan thile hliam anin ko kal phung mai nge a ralina chuan chung mel ma telam liam tela chu mu man lo khoparangin akuk thuzau zela liam che ei po anom to lo ming thangle thangji ka poin an ma chu an bai ko chakle to a mi somnga borvel chau chu himdam an om chun anita anin ban let jun sunga wangle fekara ko nam phele voi thin chuan an tum an hla lo zia chu atilang siang le zol ta dam pui chuan an hol bet ne hle to mai zam vela chuan pasal tha tlan che ta kha zui ro pakhat ma in zo turani lo thinrim o tak chuan han tia mel malam ne na anin vai boi lai tak chuan
minga chuan atum puipa azuk chhun non le chia chem phoi tura akun chia chu thalmu aving pei fo a thangji ka mel ma pa akok thluk zo in her chia chu anute velam noya chuan alut ngal shroi maya ming thanga tur aya tur ta zok ani ming thanga hoi chuak chuan thangji ka hliam a mu chuan trenghal thotin a thian pa chu akwa ngal chota tlangwal then khate chu satin le thangji ka chu in lama zon ho tura thu pe in an phezung sunga aral be ti lo chuan an mitliam te pani chu lakson fatan ngai ni ti chu chulaya chuan aral ina thinrim tuk chu a han in beng dai te a sarlinan a silfo to angin a thinrim laya melma be mai chuan a che tur zok chu ama tho ani ti chu a sil chu sarangin zoimong chuan ngo chung lam chu a han hoya ring taka au chuakin chung pasal tha birumek ta chu a choutarep maile nimpi kar tang chuan po chip zel mai serlian zet mailo chuak amu chuan aral ni te rol chu a phiar tol mai chu thunun tumin ain sangmarna samaya in thunun ram ti hriat zet chuan in ring tak chuan ading kak thar tamaile changfel fol hian kamidu tak chu kamuta i mai ser chezet atang khan kala thei ngil lo senia ka chung te i khoi lai te kut i thak lai te kha kamit thla hian tunai mel ka mu tluk set hian ka mu sin chu thu a soilaya a thinrim zia chu in thunun viau ma se hairol anilo chu poi pa chu ding chotin ama a pen som ni vela tlangwal dar phal lai leplop le mel changram mai kong pek rat mai a han mu chuan tu fa nge ni a hailo apa a chun em ani khanu atha lai te khan heno panghi khoyange om engtin nge a hriat thei tuna chuan adam chuak emo a thi emo poni se amol photo tho don meichia pong sola thadzui tu minun rong mi jong song ho don le mi jong song la ron ani don tho ti chu hai bik hau lo le pen nga bel a pen man ti a chuan ralina bok chuan chutiang khopa nun rong le tan om chuan pasal tha kani iti venga mommo pasal tha dik tak chu mi te tan annung thina sin mi nunna rong taka latu ni lovin ati lai chuan than ni ra chuan ralina lam chu apan naya ma se ralina chuan lo nam kiang ta zoka chuti taka ralina thinrim mele mitmeng la om chu a chen pui khomi te point an la mungai haulo poi pa chuan chuti tak maya diriama musitu chu voi khat ton na ani hial ome nawa eng angmi chiange mo inia chuti taka min han diriama min han musit ve chule kadim don hau lo chenia ti pa chuan ralina lama chuan atlan phei soka ralina lu sadar vek toma zuang mewa sang taka ban han vai cholai chuan ralina chu leisul deuh thowa chuan a eu ora poi pa ban vai thapek na tawanga vailete ma chuan aralina chuan a chem seitera mai chu tumbik po nei chuang lo chuan a han vai pop maya arin thu maya vai mani se a thlon lutuk love poi pa ki artui chu a hloi thot mai poi pa ti lo pasal tha la dam pareta chu an phorlom vek to a an lau thongin an lo thode de phirani lei a han tum thla che chuan a ki artui arap ngam ta ha ulo mai le thinrim takle mitsen room chung chuan aral lina lama chuan atlan pheile a ma se azon tamai lo chuan a kol nam chuan avom ta thut mai arin lo lutuka thil thenga wang chuan alo el tual nge a aral lina chu lo theson shetin chem alama thlok phei chu apum pel ta sham mai aral lina hnunga thing se toy dingmar thazeta chuan abur ta vu maya ralina chuan chem chu phoin poipa chu han pele ngata poipa chuan ngetta khalo hum sai ngarin ama angbok chuan ralina vomnan chuan aman atum le ta ma se ama ache dan moilo takawanga in ring ringa loading than hira chuan a chem chu alo khak per ta lau mai ralina thinri matuk chuan rang taka kanu itha nu po moi nai taka tha tir che kalatuma ma se ka zanga ina chu eng malawa I chan tirta chuwang chuan tuna hian ka that don che ni ti pa chuan a chhip zela chuan han man loka a chhip zel tlanok khop chuan an zai tanok mok mai ka chem mang chuan I thilawang ti pa chuan
ram hrui chu a hlep hloka poipa tukhum sama chuan a tham loka mong kung lampan chuan a hnuk phei ta hlok mai mong kunga chuan a hling mol mola anam thlata a chhip sam om to lo nen a hantal zong chuan a sam chu a arpuk du hle mai rapom takani reilote a chuan poipa chu a zal zui ve ta a